Zofa Official Channel thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Thupui, Kalphung Thar, Ziaktu PL Liandinga. Vairengte check gate ah thil thar kan hmu a, Health Care bill ah thu thar a awm a, sawrkar hnathawk hlawh hlak hun thu ah thil a danglam niin a lang a, kha leh chena thil tih theih hauh lo nia lang, thlai thar leina tur dah a ni a, mnf pachalin Open tender hmangin zpm sorkar hnuaiah hna lian tham tak tak an hmu a, phul lem phah chhunzawm a ni lo va, Paho sa tawp a, ACDP a tawp bawk. Mipui mimir tan thil thar teh vuk lang mai lo mah se, eng eng emaw chu kan hmu thar. Aikal chungchangah thawm thar ngaihnawm tak a awm a, Aikal thawnthu hi Nakinah kan dinhmun a that chhoh zel chuan kan tu leh fa ten mak tiin an la sawi ang a, aikal awm a that thu sawitute hi an la ngawi reng ta ve ang. He thil mak leh rapthlak, miin sawrkar hna a hmuh tawh vaih chuan a duh leh a thawk ang a, a duh loh leh aia thawktu tur ama duh danin a la ang a. He aikal thawnthu hi a mak a, a zahthlak a, a rapthlak. Chutih lai chuan pafingawm fu fu, Aikal tulna la sawi zut zut ngam hi kan la awm ve mek a, aikal that ve theih dan sawitute sorkar hna hriat dan hi a la zahthlak ang. Kan kalkawng siam dan phungte pawh a danglam deuh dawn ni awm takin a lang a, engtin tak nge kan kal zel ang tih erawh kan hre pha lo. Kan sorkar chuan pawisa tam tur thute sawi lovin eirukna an do tur thu kan Chief Minister chuan Officer lian rual Joint Director level chin hmaah a sawi ta piap piap mai a, a lo ngaisang lo tu emaw, a ring lo tu te emaw an awm chuan engtin tak nge an in enkawl zui kan hmu ang chu. Chief Minister in pawisa awmna department lian a enkawl lo va, eng emaw tak chu a danglam a ni. Buhfai chungchangah thu thar a awm a, khawi khawiah emaw thil thar a rawn lang chho chhunzawm zel dawn ni awm takin a lang. A hma zawnga thil thleng thei hauh lo anga kan ngaih thin. Sorkar kalphung chu khawi laiah emaw chuan a danglam ngei ni hian a lang a, mahse a vai tak meuh chuan a danglam lo ni tur a ni. Open tender lem tih te a rawn inlar thar a, danglam tura kan beisei danglam mai lo te pawh a awm ngei ang tih a hriat. Heng hi chu khawvel dan a ni a, eng thilah pawh za za thak thak hi chu a harsa fo thin a, Kan beisei kalphung thar pawh hian he khawvel dan ding lai hi a pumpelh vek seng bik lo te pawh ni tur a ni. Mahse, thil lawmawm tak pakhat chu mipuite thik thu a chhe ta kan ti dawn nge, mipui kan harh vang ta kan ti dawn? Hemi ngawt pawh hi a lawmawm ve hran pa. Tun hma zawng kha chuan heti em em hian kan harh vang pawhin a lang lo va, tunah chuan kan phun leh nawi hian awmzia nei theiin kan ring ni chek ni tur a ni. Mizo hian duapna tak kan nei thinin a lang. Sualna dona kawngah leh thil dik lovin kan sum hmun a rawn thlen chiah a, kan che muang leh kan tuar ral mai mai thin kha tunah chuan a ziaawm dawn a ni awm ang e a tih theih. Hei hi thil lawmawm tak a ni. Sorkar mipui enkawltu tur Mipui sum enkawltu ni nghal bawk te chunga kan dawh thei lutuk khan mang a ti ang fo thin a, tun atang chuan mipui te hi thil dik lo a awm chuan ri nghal hraih thei ila a duhawm leh zual ngawt mai. Kalphung thar hrim hrim hi mahni awm dan pangaia lungawi tawk lo tan chuan a beisei awm ve a, mahni awm dan pangai tha ti lo ngawih ngawih tan chuan Kalphung thar hi thlak hlelawm tak a ni a, mihring nihphungah ka nawm dan pangaia lungawi tlat tan chuan danglam a tulna a awm chiah lo. Chumi lehlam chiahah chuan mahni awm dan pangaia lungawi thei lo tan chuan kalphung thar dang chu thlak hlelawm tak a ni. Kalphung thar chuan kan kalkawng siam danah lungawina thar min thlen dawn em? Kalphung thar chuan kan kut hnathawktute tan eng hamthatna nge a pek dawn? Kalphung thar chuan kan pawisa rilral thin nia kan hriat hi a ti tlem thei dawn em? Kalphung thar chuan Vaibel chhe thawn thu sawi lovin rinawmna thu kan sawi thei dawn em? Kalphung thar chuan a khawi lai hi nge a rawn tih danglam ang a, a khawi lai hi nge a rawn chawm len dawn? Heng te hi tawngkaiin ring takin sawi lo mah ila, kan thinlungah beiseina meisi a rawn chhem vam em? Kalphung thar han tih hian Phungpui nu seki buh chhuak ang maiin kan bengah a ri a mawi a, beiseina a rawn keng tel nghal a ni. Kawr inhak thleng ang maiin engkim mai hi inthlak thleng fel nalh tura kan beisei chuan kan beisei sang lutuk a ni ve thei a. Mahse, thil hi vawi khatah a fel nghal vek thei lo tih thu te hi kan changchawi len luat lutuk chuan kan tum ram thleng lovin kan zu zi der thei. Tawngkam thiamna hmanga thil sawi fel thei hi a thain a lawmawm hle thei. Mahse, tawngkam thiamna hmanga engkim sawi fel tum hi a mangan thlak ngawt a ni. Kalphung tharah chuan tawngkam renchem deuh te pawh hi tel ta sela tiin a ngaihtuah theih rum rum. Kan hriat duh kan hriat chian theih nana fel tak leh thiam taka miin thil min hrilh hi chu a lawmawm. Mahse a dik emaw dik lo emaw tawngkam thiamna hmanga insawi fel theih tum tlat hi a mangan thlak. A chin felna lam aia a insawi felna tawngkam tuipui te hi thil awm thei ni tak maw? Kan ngaihtuah ngai lo mai mai a. Tawngkam thiam leh thil sawi mak thiam hi hnam changkang tak tih dan pawh niin a lang lo. Sawi fel theih tih mai pawh hi a him lo deuh hialin a lang. Thil nih dan dik tak, hriatthiam theih tura sawi thiam te hi a hlu em em a. Mahse, thil dik lo pawh tawngkam thiamna hmanga sawi mar theia kan inngai thin nia lang hi chuan Zofate min tibuai ngang mai. Kalphung tharah chuan sawi fel tum lovin nih fel te leh inhrilhfiah te uar ta zawk ila a duam khawpin a rinawm. Thil mak ang reng tak nia ka hriat ve chu kan kuva kudam a la ding reng mai hi a ni. A engamah hmaa phal loh thil dahna tur kudam an ding luah mai hi kei chu mak ka ti. Attempt to murder, tual thah tum hi danin a phal loh chuan attempt to kuva phurh hi engtin nge ni ve dawn? Kan sorkarin smuggling thil reng reng tih tawp a tum rual khan Kuva kudam atana sak hmun hrang hranga mite hi kan sorkar thupeka thiah nghal vek awm tak a ni a, vawiin thlenga a la ding luah mai hian Kuva kudam din hi sorkarin a phal a, kuva chingtuten an phal tihna a ni. Dan ang emaw, dan lo ang emaw a heng kuva kudam te hi tih boral vat hi kan tih tur ni awm tak a ni. Kan sorkar chuan eirukna do turin kawng hrang hrangin hman lak dawn thu a puang ta a. Mahse, kan thil chin tam tak chu kan lo ching rei tawh lutuk a, a khaptu nih pawh a inthlahrunawm rum rum. Police officer thenkhat hi chu dan lova an mihring chhawr laksak dawn ila inthlahrung taka tih a ngai hialin a lang. Chutiang bawkin an motor kawl te pawh laksak dawn chuan a inthlahrunawm zawk mah tawh ang. Mahse, heng zawng zawng hi kalphung thar hnuaiah chuan tih mai tur ni awm tak a ni. Eng pawh ni se, kalphung thar chu kan hmelhriat chho beuh beuh dawn a, engtiangin nge kan hmuh chu a lang chho zel ang. Minister te hi official tel lovin kan corrupt thei ve miah lo, nangni erawh chu kan tel lovin in corrupt thei. Min thurualpui reng reng suh, kan eiru dawn lo keini chuan i eiru lo tlang ang u. Mipuiin politician te min hmuh dan. Eiru thin, mi bum ching, dawt sawi thin, tlinna tur a nih chuan engmah tih hreh nei lo. Kan bureaucrat te pawh mahni tang hma ringawt hai, kaisanna tur ringawt leh hlawh tam ringawt buaipui eiruk hreh lo. Politician te leh official te mipuiin min hmuh dan hi vawiin tlai atang hian her danglam ni rawh se. Mipuiin an rawngbawltu ah min ngai rawh se. Kristiana vanram kawng zawh ah sawta eng sawi hmu em an tih ang khan sawta eng lam panin kan ram kan kalpui dawn a ni a. Chutah chuan kan hlim tlang a, thahnem kan ngai tlang tih kan hmel a lang a, kan lawm khawp mai, kan thla intibuang theihtawpin kan thawk ho ang.